Session kan nghahhlelh em em mai. February ni 19 lo nuih meuh chuan kan nei leh ta a. Nia, hemi chungchangah hian thu leh hla tam khawp mai a. Pu Duala chuan February thla chuan kan nei hman dawn lova tih kha lo sawi ve zeuh bawkin ka hria. Hma ka ngaihthlak pawh khan e. Department an awm pawhin kan ngaihnat thiam dawn chu a ni. February thla session kan nei lovang. Department. Eu. February thla chu react tur awm vak dawn lo ni maw tih kha ka rilru a lo awm a, mahse hei nei leh ta kha kha ka rawn sawi tum ber a ni lo, ka sawi tum ber zawk chu a ni khatnaah hian thil kan lo beisei thin a, hmun phia kan rawn buai neuh neuh kan khel chho dawn a kan ti thin a, mahse lo ni lem lo a, session hi kan en thanna hi la tam lo a, kan lo en tam lo thin khawp mai a, a hmasa session hmasa pawh khanin a ni khat nia khan kan en thup a, kan governor han thu se sawi zo tawp dek a, kan phun luai luai mai a. Hmaerawh chu kan en thang a, kan thil kalphung kan hre ve zel tur a ngai la. Kan governor hianin thu rawn sawi a, chuna sawi zuah khanin ah eng emaw pahnih khat han react ang chi ber ila te a rawn ding a, a rawn ti zeuh a, a zo a ni mai a. Tikhan vawiin tan chuan a zo kha chu ni dan tur phung a ni a. Kan governor thusawi tlangpuia kha a hma khan ka rawn ti tawh a, tun tumah hian ka ti leh dawn mawni aw ka ti a, mahse a rawn sawi tlangpuia kha ah ka ti vek dik diak lo mai anga channel dangah te pawh an ti tho tur ang ai ta ila Zoram tana sawrkar tha tak ni turin duhsakna hlan thu te kan sawrkar hianin kut hnathawktute leh mahni eizawnna beitute thalai zawk te kha mi promote a hma chak tak la zel tura duh thu te mipui thil thar mipuiin thil thar an duh a change kan tih thin kha chu chu thlen ngei a Zoram thar a thlen ngei theihna tur ten Zoram thar an tih khan hei I sakhuana lampang ni lo aw, Mizoram thar Mizoram tha zawk tihna ni mai. Kan budget thawk tur te hian kut hnathawk tu te leh midang dang te eizawnna hrang hrang kha kha huam kim vek beisei tur te leh eng pawh ni se hmasawnna leh ah khan mi thanlen kan ngaih zelna lai leh kan ngaih pawimawh tur te a rawn point a rawn sawi chhuak neuh neuh bawk a. Tiang chuan a awlsam zawngin sawi mai la. Tin kan ram lum lutuk tur hemi ah. Thing leh mau kan tih chiang lo ten pawh a ni maithei a, khawlum zel global warming te kan tia chumi chungchang ngaih pawimawh thu te pawh a rawn zep tel. Chumi ah chuan sorkar hmalakna te pawh chung chuan a huam tel tur a huam tel te pawh beisei awm ila, beisei awm anga tin kan fin a hun tawh a thalai te tana ram chang zawk leh kan thang lo thar zel tur kan thlah zel te tana ram ram nuam zawk siam chungchang ngaih pawimawh tur a duh thu te pawh a niang chu. Chungte pawh chu a rawn sawi tel a, tin tourism lampang te, tin Mizo hnam inpumkhatna ang chi te pawh ngaih pawimawh a ni tur thu te, khami hemi budget an rawn phak turah hianin ah a rawn lang chho dawn tho a, thusawi zawng zawng kha chu kan rawi ek vek dawn lo va, khami chin zawng kha tlangpui chu ni mai a, han sawi teh viau tur awm lo va, engpawh chu ni se ni khatna hi kan lo chang thup thin a, ni khatna chu tikhan a zo thin a ni mai a, kan governor hi vai ngaihsan lohna hi thinlungah hian a lian tlat a, vaipa vaipa sawi rei tawh mang e. Bai chunga ti nge tih te tam khawp mai a hlimawm thin khawp mai a comment te. Engpawh chu ni se naktuk chu state day ania an ania an ti dawn lo va tuk leh atang hian an ti dawn niin ka hria. Chuvang chuanin kan lo chang deuh thup anga channel dang dangah te pawh kan ti nasa king ka channel ka react lo nghak a lo en thin te pawh ah rawn tih ve zel ka tum ang. Tin ka channel ah hianin hei channel chu hrang hrang hi a awm a, hengah te hianin ka sem zai deuh loh chuan nilenga an season nei an thusawi zawng zawng pakhat a dah khawm vek kha chuan a rei lutuk a tin ah eng eng a buaithlak chin te pawh awm a chuan chu kan sem zai ve deuh thin bawk a. Khang te pawh kha min lo hriat pui ve tho bawk ula tih kha kan sawi tel duh a. Tin en duh zawng bik te kan lo nei a, en duh loh zawng deuh bik te pawh kan nei a, a tha vek mai kan en duh zawng kha lo thlan kha a ni mai bawk a ni tih kha ka han sawi tel bawk a ni. Awle tikhan a ni khatna chu kan zo der mai a, a ni hnihna ti leh hunah kan rawn ti tur a ngai ta ila. Pawimawh berah chuan tun season ah hianin hmunphiah leh ramri chungchang i rawn hawt viau turah ka ngai. Tin, chu lo leh chuanin Vaibel che 100 an dah kha khawi eng atan nge an hman tak? Hmun phiah chingtute ah te hian a hman mai theih lo vem ni? Tunah hian an la sawi fo chu thlai thar lehna tur pali, item pali an thlang a, a thu chuan a awm tawh ngei mai amaherawh chu a tak tak a a tawngkaipuitu tur ten an tawngkaipui tak engmah la awm chuang lem lo va, i rate te pawh a la su nasa em em tho va, rate su tawh lova kan ti fix ang tih ang zawng zawng te pawh kha fix ang ti mai teh ang. Khang te pawh kha a practical in engmah a la awm chuang lo tih te ah a rawn hei chung vel chu a rawn hot a rawn hot chho viau tur ah ka ngai a chuvang chuan eng nge rawn hot dawn eng nge an rawn vai ang tih lo chan lawk sa kan neih khanin a ngaihnawm in a hmuhnawm tel thin a ni tih kha ka rawn sawi tel pah a ni chu awle kan duh tawk ang a tichuanin February thla chhunga donation khawn kan neih kha a tawpah hian ka rawn zep tel leng a ah February thla chhung nana chu ka rawn zep tel deuh teuh teuh dawn nia in lo hrethiam dawn nia aw. A hmun chu ka sawi lem lo ngah Nu pakhat parking fikhawn thin hi a awm a, nula naupang hmel tak mai a ni a, ah naute hi pua a rawn ti deuh lauh lauh thin a, an en mai pawh khan tawng mual lo ni lo se, An khawsak harsa ve a ni tih a hriat khawp mai a, a incheina atang pawh khan an berh ve ang reng khawp mai. Ka hmu ka hmu thin a, han tanpui dan vak hi awm chuang si lo a, min kir ngai lo tia tih velah kha kan tih theih tawk chu ni mai a. Tah chuan ka ngaihtuahna lo awm ta chu video ka live thin lai pawn pawisa super chat tih te eng eng emaw rawn a ngai lo ngai lo kan tih pawn rawn tin awm thin a, thawinah chuvang chuanin ah a mamawh zawk te tan hianin ih tih dan awm anga tih hi ka ngaihtuah chhuak ta a ni. Tichuanin ah hei ral khat atangin ka la a nau pawt pah der der a pawisa a intir a an ti vel lai te pawh kha mahse ka lo delete vek mek a hriatsual ka dah khawmna folder kha ka lo delete a recycle bin a awm lo tur khawpin ka phone a thlalak pakhat te khi te khi ka lo la dah tha a Pathian in ram a ti lo nia nge tarlan vak a kha. Tih kha nia erawh chu kan inbiakna ka va biak thawk thawkna chu hei voice record chu a awm tho lo ngai tha phawt ila chuan kan sawi fiah dawn nia. Parking fee khawn thin tawh aw heta hi i khawn na rei tawh em? Rei ve tawh maw? Kan hmu ngai i fapa mi kha kha chuanin sawi i nu mi i thian i thiannu e. Hei lamah hian kan awm thin a maw? Kan pa hi tah hian a awm thin ta. Kan pa hman lo vangin keimah ka awm ni. I rawn i rawn tih kep a. In awmna te a hla em? Eh, a hnuai ah hemi hnuai ah hian eh in luah nghal a. Enge i pasal chuan enge thaw? Eh, ni pawh ice cream a zuar. Ice cream a zuar ve tho a, hmun dangah mi zawk. Aw, sawt lamah. A lut tha ve em hemi parking ang bikah hi? Eh, tha em em lo. Ah, an rawn an rawn tam chang leh chang lo te pawh ni mai tawh. Awm ve. Hlawk chang awm a, hlawk lo chang te awm a. A leh zak chu. ATM hian a ti lun deuh ber a. Ya, tawh. Park ah chuan maw, i ATM i inhawn loh chuan an lun lo. Aw aw. Fa dang in la nei em kha mi lo kha. Ai, hi che hi. Ah, kha che kha maw. Keimah chu min hre lo vang tawh. Min hre lem lo nga, lo A nangmah chu tunge leh tih vel kha tih lan kha kha chu ka tum chuang lo ta amaherawh chu ka ka hmu ka hmuh che khanin eng emaw tih sak ila tha ngah tia ka rilru ka lo awm ta maw mahse tunlaiah chuanin tunge nih tia han intak lan kha chuan duh dawn lo ta chu bakah a zahthlak ve ta tu tan pawh ni se nakin zel ami tur tur tan pawh maw. Khatiang kha ni deuh aw inchhung khaw bungrua te in nei tha em? Nei em nei em lo chu maw thleng vel pawh kan la nei lo ka kan luah lut ve tawp ang kha ni nangmah hriat theihna chuan ka sawi dawn chuang lo maw mah chu i chanchin vel te kha ka ka mit a lak daih em avang khan ka lo sawi nih chu ka lo tiang a nakinah eng tin emaw tih theih dan ah na awm chuan ka rawn kal leng a kan la inbet khalh leh dawn nia aw. Oi a ngai hlei nem nakinah ka rawn kal leh kan la in hmu leh dawn nia aw. Pawisa tlem te ka ang kha chu ka han pe ve a tam loh khawp mek a ang pawh chu ni se ah enge hmalam hun a hriat lo va hei chanchin chip chiang taka han sawi chuanin mizo te hi chu kan tlem a kha kha maw ka hre lutuk alawm a an tanpui tlak pawh ni lo an chutiang khatiang tih lo sawi thei tawk in awm ve zel a chumi ni vang chuan tunge an ni a khawi mi nge tih a tar lan a hi keimah chuan tul ka ti lem lo a tha ka ti bawk lo a dawng tur an dawn chuan tawk a ni mai a ka ti a tin a pe duhin a kan pek chuan entir nan ih han sawi tak tak chuan khi ai tanpui ngai khawngaihthlak an tam em mai tih kha a ni mahse chu kan thinlung a thawk hi kei chu pawimawh ka ti a. Mi khawngaihthlak leh mi tanpui ngai zawng zawng hi tanpui duhna thinlung khi kan pu vek chuang lo a ni. Mama chu rawn thawk hi awm thin. He nu ka hmuh pawh hian ka hmuh piangin ka thinlungah rawn thawk ve ziah chuan chu aw engemaw tak tihsak dan awm se tih hi tihsak theih chin khat lem khawp mai. Ka ram lo awmah chuanin ah hemi video te pawh mi tam takin an rawn en ang a, tam zawk chuan kan en liam mai dawn a amaherawh chu han en rual a keimah ang deuha thinlunga thawk deuh tlat kha awm a ni, an awm dawn a ni. Khang ho kha an han ti khawm tel tel ila an thutthleng thutna tur a nia maw hei a pawisa thil inpek ah hian that tho laiin kei mi tanpui ah hianin mi tanpui ta tawh mai thei ang pawisa inpek ai chuanin kan tanpui te zir te pawh a ni tho ang a an mamawh tak mai va lei sak a va hun sak hi a tha ka ti nghe nghe chuan an chhungkaw dinhmun an in khi chhangchhian nia washing machine te pawh an lo mamawh viau mai thei a tun ang khawvawt fur chho ah te phei chuan mamawh ang a tin. Ah chawhmeh zuar te an lo neih phei chuanin fridge te pawh an lo mamawh viau mai thei a ka tiang zel khan inchhungkaw hian mamawh em em mai hi kan nei vek a ni pawisa hi chu kan mamawh vek tho a chung ang tak tak han lei sak te kha a hlu ka te tha ka ti a mahse chutiang chu kan ti vek thei kher lo mai thei a tun tumah hianin phone number ka rawn dah a hei khi ah donation ang a ni mai ang chu gpay number a nia. Khilaiah khianin super chat vela chiang sawmruk chiang sawmhnih chiang sawmnga min rawn pe in awm thin kha lawmawm ka ti a mahse super chat ah ni lovin khitah khian in rawn ti zawk ta ila a mamawh tak hnenah kan pe zawk ang a he video hi February thla chhung vel te hi chu donation hi khawn sak ila thain ka hria mah khi ka sawi tam vak lo mai ang ka sawi tam chuanin thenkhatin ka hria lawm ka hria lawm tih kha awm ve thei nia ka tihna chhan berah chuanin Ka hmuh piang hianin hei a naute hi pawhmu phawt thin a ni, naute hi la puak hmu rual lek a nia, sikul pawh la kal rual lo a nia, a pawhmu phawt a chuanin a naute pawhmu chu a tia awm pah khanin parking fee hi a rawn khawn a, a rawn ti ve ziah thin a, vawi hnih lai chu min rawn khawn tawh keimah pawh nau chu ka tlan pelh pawhin ka hmu ve ziah, ka mit a lak em avangin tun tum chu tiang thil hi ka ti ngai viau vak lo nangin ka han. Hmaichhanah kha kan ngaihthlak tak ang khan ka han be chhin a, ka han kawm vel chhin a, chutianga van duai leh natna vei emaw ka tih ang chu te phei chuan ni hauh lo mai mah erawh chu chhungkaw harsa ve tak chu niin ka hria. Chuvang chuan thil engemaw han tihsak kha thinlung ka tihsak loh chuanin rilru kha dam thei lo a ni keimah chuan maw engemaw tal chu tihsak a van chak awm ve mawle tih ka ngaihtuahna kan awm thin a. Mimalina kan tih theih hi chu tlem ang reng khawp mai a, pawisa tlem te kan han inpek bak chu tih vak thei awm lo va, amaherawhchu chu Hei hemi video kan en fuh te zingah thinlung a thawk te lo awm ve thei a, pawisa tam deuh pek hi ngai lo ania chhan chu a huho thil tih thawnna chhun chu chiang sawmhnih te te tling khawm pawh hi a tam hma em em mai a, chiang za te te tling khawm te thenkhat tan chuan chiang zanga te pawh hi ah awlsam deuhin kan theh chhuak mai ta amaherawh chu thenkhat tan chuanin chiang zanga ni lovin chiang sawmhnih vel lek kha kan tih theih tawk te lo nia. Mal ang zawng chuan kan tawng la thei lo ve pawh keimah mi mal ang chuan ka pawisa atang chuan pek tam tur ka nei chuang lo a, mahrawh chu kan han thawh khawm khan thil a lo ti thei ta thin a ni. Chu chu tun tumah hianin ka tih ngai lo deuh nia mahrawh chu tiang hi a zah pawh ka dawn dawn lo ka ti ve hmih hmiah tawh dawn a ho em mai tawh a sawisel chuan lo sawisel mai rawh se. Pawimawh berah chuan a dawng tur dik taka kan hriat kan thinlunga a dawng tur atana kan duh ti mai tiang kan thinlunga thawk tak mai kan tih hlawhtlinna a nih chuan eng nge maw Mi sawi vel mai mai chu kan kher vak ang le tih ka ngaihtuahna kan awm a, eng pawh chu ni se he nu hi ti tawh mai ang aw, a thlalak a nau pawh per per lai te kha ka la tha vek a nia tih lan tur kha tia mahse Pathianin rem a ti lo te pawh a nia nge khang zawng zawng kha a bo vek a ka delete tel vek a ka dah khawm a ka delete ka delete lai pawh ka ka delete lai chu ka hria mahse ka delete lai khan hei delete loh tur te ka ngaihtuah chhuak leh tawh miah lo a. Mau chu khi mi te khi ka phone ah khan a lo la awm a, chu chu ni a. A mi a ni kher lo pawh nakinah mi dang dang te pawh ka rawn la ti mai thei. Tunge nih hriat theih tur a tak lan kha ka tum lem lo va. Min a he hei hian dawt a sawi niang dawtin pawisa rawn khawn a niang an tih ni chuan kha chu pek loh mai kha nia thinlung a thawk lo na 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 kha chu tumah ka request lem lo va. Mau chu keimah ang deuh a ka hmuh piang a ka rilru a thawk ve ziah ang kha lo awm kan awm a nih chuan tun tumah hian i tang ho te tang ho ila chiang sawmhnih sawmthum sawmli te te kan thawh khawm hian chiang sawm pawh lo ni se chenga pawh ni se chenga kha mi sawmin an thawh khawm chuan chenga pawh kha chiang sawm nga tling daih thei a ni tiang deuh khan maw ni tan chuan a hlu em em vek keini tan pawh hlu vek hlu lo tak tak a awm lo chu chu tun tumah hian ka rawn tih chhan a ni a chuvang chuanin. I thinlungah lo hna lo thawk a nih chuanin ani tan khian eng emaw tak an thut thleng tur a ni emaw, an fridge tur a ni emaw, an washing machine tur a ni emaw leisak dan ngaihtuah teh ang u tiin bawm donation ang aniang chu ka rawn ti ve ringawt mai a ni. Nikinah pawh ka rawn ti zel dawn ka tih kha tiang hi tawhin a ka ti zel dawn a chhan chu thinlunga thawk a awm phawt chuan thinlunga thawk lo na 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 chu ka ti thei chuang lo va, amaherawhchu chu thinlunga thawk deuh hi chu tunge nih pawh ka hre chuang lo a ni. Nau chu ka hmuh piangin engemaw tak chu tih ngai a ni tih a awm ziah vangin vawiin zanin chu ka rawn ti ta ruai a ni. Vawiin te pawh nen chu en tan chuan aw le tih theih eng ania kan thinlung a thawh dan dan ka lo ngaichang anga tichuan ah a lo tlingkhawm chak tam viau chuan a tawk tawh e te pawh kan rawn ti ang a a chhan chu kan thil leisak tur a zir khan chu midang zel tan te pawh a la ngai dawn ta chu chu Khang hnih khat te chu kan hawng mai thei. Ka rawn live hunah pawh tute emaw tan ka rawn ti zel deuh tawh ang tih thlengin ka rilruah chuan a awm a nih chu. Daih mai lah a la duh tawk phawt ang kan sawi thui dawn.